Awle tun tum video kan en tur hianin rilru a ti na hle mai. Aizawl veng pakhata thil thleng a ni e an ti a, hmeichhe tleirawl rualin hmeichhia pakhat an sawisak rawnna video kan en dawn a ni. He sawisak tuartu hmeichhia hianin sawisatute chunga engtiang takin nge thil pawi a lo khawih palh a, heti em an sawisak mai le tih Rilruah zawhna a lo awm a, Kristian ram intisi ringtu intite hianin ngati nge kan ringtupuite chunga hetiang taka kan chet theih mai le tih thlengin rilru a rawn lang a, hnukte pawh a ti ulh hial a ni. Awle he video hi an hmel langa social media a dah lan hi dan kalh a nih vangin an hmel rawn hide a, kha kha thlirtute khan lo hrethiam turin ka rawn dil cheu ni. Awle tunah a video i lo thlir ang u. Nai no not you. Ti hian a inkit ngar ngar a, enge thil lo thleng zel dawn. A va pa ve. Mai ni saw. A khawngaihthlak hle mai, hnuk te pawh ti ulh thei lawm le. Khawngaih takin sawisak tuar mek tu hmeichhe naupang chungah leh a chhung leh khat te leh u leh nau te chunga Isua Krista hmangaihna ka rawn ngen duh cheu chu sawisatu te kha Isua Krista hmangaihna ngaidam vek tur cheuin ka chah duh cheu ni. Kan Lal Isua chuan phuba lak tur chungchangah ti hian min zirtir a, I biang dinglam bengtu hnenah chuan lehlam tawh rawh, a ti a. Hmelma hmangaih tur chungchang min zirtirna, I vengte hmangaih la, i hmelma haw rawh an tih tih hre tawh. Kei rawh chuan ka hrilh a che u, i hmelma te chu hmangaih ula, a ti duh dah tu cheu chu tawngtai sak rawh u. In pa vana mi fate in nih theih nan, a ti a ni. Pathian fa kan nihna lan chhuahna tur chu Isua Krista neitute leh neilotute kan danglamna tur kan lan chhuahna tur chu tiang hunah hian a ni dawn lo mi tiin ka chah lawm lawm duh cheu ni. Khawngaih takin Isua Krista hmangaihna in ti duh dahtu te kha ngaidam ula, an tan i tawngtai sak zawk ang u. Isua Krista hmel an hmuh phah ngei theihna turin leh Isua Krista nen intawk a Lal leh Chhandamtuan An pawm ngei theihna turin tun hun hi an tana kan tawngtai sakna hun tur leh tun hi an tana thil tha kan tihna tur kan lan chhuah tirna hun tur a ni dawn lo mi tiin inkhawngaihna dil pah chungin sawisak tuartu hmeichhe naupang chungah leh chhung leh khat laina te chungah khan Isua Krista hmangaihna ngaidam vek turin an tan ka rawn ngen sak a ni e. Aw le Lalpan malsawm vek cheu rawh se ka lawm e.